FT8 thitute in zavai in ti bei vek ule. Tun tumah hian kut hnathawk tu huang kan ti dawn lova, kut hnathawk avanga hlawhtling tam tak te kan kawm thin a. Tun hunah hi chuan hei ka bulah hian Aizawl atanga hla vak lo sorkar hnathawk hlawhtling kan kawm ve thung dawn a ni a. Kut hnathawk tu hlawhtling kan kawm fo thin a, a hlawhtling lo te pawh kan kawm thin a, tunah chuan sorkar hnathawk hlawhtling kan kawm dawn a ni. Hei Mizoramah hian kut hnathawk tu hlawhtling tam tak an awm a, sorkar hnathawk hlawhtling chu kawm an ni ngai lo va, A vawikhatna atan sorkar hnathawk hlawhtling Pu Nuaih Thuama kan kawm dawn a ni. A hming tang ringawt pawh hian Nuaih a ni a, chuvangin thitute khan uluk takin a thusawiin lo ngaithla dawn nia. A hmasain Pu Nuaih Thuam ti bei le. Aw, ti bei le. He Pu Nuaih Thuama hi hei pa fel tak mai a ni a, hun hun tha tak mai te min pe thei a, i chungah kan lawm em em a. Hei i in te hi hei kan hnung lawkah hian ama in hi a awm a, ropui em em mai a ni a. Heng te hi amah hi sorkar hnathawk a nia. I kut hnathawk pawh ni lem lovin sorkar hnathawk a nia, i chutiang chuan in ropui em em mai chu a sa thei a. Hei hi engtin nge i i sak theih dan? I hlawh atang chuanin i sak nge em ni? A hmingin officer lian lutuk pawh i ni lova, officer chang chang chauh i niin kan lo hria a, i hlawhtlinna hi ropui em mai a. Officer ni ve tang tang si ina officer lian ropui tak pawh nia kan hriat lovina hetianga in ropui tak i sa thei hi enge than? A, kan hlawhte hi chu a ve lek a nia maw? A loan te nasa takin kan la ve a, chungte zarah kan thawk rim em a, chuvang te chu ni mahna le. A ni le, Pu Nuaithuam, i in thawh rim han tia chuanin in hlawhtu a ve lek i ti ta, in hlawhtu a tam lo va ni e, cheng chauh chu a ni si a, i in hlawh hi. Chutichuan i in ropui tak mai hei i. Nuaih eng emaw zah, nuaih zahnih zathum, nuaih zanga dawn man in leh a in ringawt chu sawi loh motor tam tak te i nei a, heng hi i thawh rim han tih chu engti zawng nge i thawh rim thin le? Sorkar hnathawk eh midang ina i thawh rim ang an thawh rim ve duh takin kan lo zawt leh che. Nia, kum tluan mai a tha thlah miah lova han tan hian a lo hlawk khawp mai a, chuvang chuan Sorkar hnathawh. Sorkar hnathawh aw hi a lo hlawk khawp mai. Tha thlah miah lo a kan ṭan chuan maw? Tha thlah lo i tih awmzia zawk chu office a kal a ni tina kal i tihna nge ni kha kha i tha thlah miah lo han tia kha mengkar rak i sorkar hnathawh ngai i tih nge engtin nge kha kha i sum han lak luh dan hrim hrim a kha i enge awmzia tha thlah miah lo i tih awmzia chu aw. Aw, rilru te han hman ve deuh te hi a ngai ve deuh pakhat a. A zawng zawng chu han sawi te pawh a rem lohna lai chin a awm ve ang a, mahse rilru riau hi a awm ve a, tih dan riau hi a awm ve tih hi chu a awm a ni. Tharum em em pawh ngai lovin chu chu kan sawi ve tel duh a ni maw? A ni, i motor te saw a ropui khawp mai a, tunah hian motor hi i kan hriat theih chinah sawnin kalkawngah sawnin i garage kha kan rawn chhiar phei a, tah ringawt pawh sawnin I motor kha kan hmuh theih chinah chuan 20 dawn deuh thaw kha a awm a, motor te pawh chhiar tel lovin heng zawng zawng hi nangmah lei vek em ni? Aw a, a ni ve mai ang chu. I sorkar motor te pawh ka kawl tho va, amaherawh chu ka motor te hi a, a sorkar te chu sorkar tang ang a nia, sorkar motor zawk han hawl chhuah te hi a rem a, tin a eng eng i lo fahran te sorkar hna thawk officer han nih ve takah chuan mi te hi an i a senso a kha sorkar tum te nih avangin sorkar hna sorkar motor han hman zawk hi chu awlsam riau mai a, mahni motor te hi chu lah a tul tak tak loah chuan kan hmang lem lo va maw chu chu kan tih dan phung thin te pawh nia nga a thil remchang zawk te pawh ni awm e a tiraw. Pu Hnuaithuama hianin motor hi 20 chuang a nei a, chumi piah lamah chuan in leh in hmun piah lamah hian ram hrang hrang in sak tawhna leh in sak mek nuaih zahnih zathum man tho tunah hian a sar teuh bawk a, a nupuia pa hming te tin a nupui hming te leh an fapa hming te fa hi pali i nei niin kan hria a, heng ho zawng zawng hi Aizawl an awm lo va phai lamah an awm vek tihna em ni? Heng te hi i hlawh atanga i chawm vek chu a buaithlak. I ve em? Pawisa indaih loh chang te awm em? Leh i fate hi khawnge an awm thiam thiam in hriat thei em? A, ka fate hi nia a chawmna ang tur hi chu a in nei ve turah ka in ngai a, a fate tan a ni bawk a, ka theih tawp kha aw kan chhuah ve kha nia. Sorkar hna thawk theih tawp chhuah kha nia tiraw? Aw, chuvang chuanin pakhat hi Central Africa ah khuan ka dah a, pakhat hi khawmi i Euphrates ah khuan ka dah a, pakhat hi Egypt ah te khuan ka dah a, pakhat Cairo ah. Tichuan khati khan kan dah kual ve chu nia. Tun ang laia Aizawl ah ringawt chuanin tawng te hi a tual leng hi tam lova tawng chi hrang te hi hria se ka duh a maw? Chung tiang ka rilrukna te chu nia hma sawn hi thil tha ania maw? Kan. Kan ni ang ten rawn ni lovang tih hlawm alawm mawle. A nih leh Mizoram chauh lovah pawhin in hmun i nei niin kan hria a, ih Amsterdam ah khuanin in hmun i nei ni bawkin ka hria a, hei hi a dik em leh hmun dangah foreign a i in hmun neihna te i sawi thei em khaw ngeiin? Aw a Amsterdam ah kha chuan nia mahni lawk a ka lei a nia maw? Aw Trinli hmun aw biga 40 vel chauh a nia a tam lova Ka khawmi a Manchester ah khuan a inkhel en duh chang a hei ngamaw han riahna leh miin a han thlen reng tih lo nan chhete chu ka han zu lei ve leh a flat in maw flat hnih ka kha ka la ve a ka tia a to lo to pawh a tha khawp mai. Thi tu ten inhriat atan sorkar hnathawk tu hlawhtling sorkar hnathawk hlawhtling kan ti ni a amah sawi ang deuh khan theihtawp chhuah a I sorkar hnathawk hian ei chu la awm a ni a tihna a nia. Kut hnathawh ah hian a hlawk kem sorkar hnathawk nge kut hnathawk hlawk tih chungchang te kha thitute khan in lo ngaihtuah ang a. Tin, ram dangah chuanin i sorkar hnathawk lovin kut hnathawk tute tam tak te chu an hlawk thin a. Mizoramah erawh chuanin sorkar hnathawk te hi an hlawk hle ni tur a ni a sawi dan atangin. Chu chu nangmahin Pu Nuaithuam, sorkar hnathawk hi i thlang zawk nge kut hnathawk aiin i a hlawk i ti zawk? E, sorkar hnathawh te chu tha deuh mai a nia. Kan pa ten kut hnathawkin nitin mai hah tak mai min han chaw, min han, kan hnan han thawk a, min han chawm kha a ni a. An ni ang a kan awm leh te chuan engtin nge nia maw? An ni aia tha kha kan hmu chhuak a ni. Amaherawh chu khatiang ah kha i khatiang ang kha chu kan peih tawh lo. Chuvang chuan a hlawk zawk hi kan hre tawh a ni maw? Chuvang chuanin an ni hnungzui kha a ngai lova a ai tha kan hria a. Chuvang chuan hetiang thaw hi sorkar hnathawh a I fin hi a lo tha maw? Chu chu a tha khawp mai. Awle, a nih leh Pu Nuaithuam, i khati khan i eizawnna chungchang te sawi mi thenkhat hianin a a ei ru niang tih te pawl tawk te an awm a, tawng huat thu sawi ei haw lovang a, ei ruk a a i thil tih te a ni ve em hetianga i neih zo zai te hi tih te kha kan zawt tel duh che. I tawng mawi lo ni lo se ei ruk tih te hi Mizo zingah chuan tawngkam thar a ni tawh lo a, nitin kan hman a ni a, chuvang chuanin kan zawt leh lawk che a, heng zawng zawng hi ei rukin em ni enge Khawtlang ten an en dan che hi a dang em? Kohhran ten an en dan che hi a dang em? A, eiruk te chu a dang daih alawm maw? Lawmman a nia, lawmman hi kan hriat a tha a maw? Chuvang chuanin hetiang inkara kan thliar lo lutuk te hi a pawi ka ti a. Tin, a kohhran leh khawtlang tihah chuan mi hi an sawisel a, min sawiseltute ngei pawh min tlawn lehtu an ni tho va maw? A buaithlakna tur hi a awm lo reng reng a, pawngsual te pawh a nia. Kan thin a rim a, kawng kan zawh bur bur a, a kar leh leh pekah kan theihnghilh fai leh vek tho a, khatiang tho khan a ei ru e tia min sawi tute pawh hi i hna min rawn dil leh a, tikhan ka inchhungah bawk khupin chibai min rawn buk leh lo chauh zel mai mawle. Chuvang chuan keini tan chuan sorkar hnathawk tang deuh hlek nih te hi chu a hlawk a nia maw? Thil tha tak a ni. Mizo zingah chuanin thil an hre rei thei lova, in eizawnna ang hi a hlawk hle i tihna a ni maw? Ni ve deuh mai pakhat a ni deuh ber mai. An han sawisel thung thung cheu a, amaherawh chu tei rei peih hnam kan ni lova, an pawng hluai a, tikhanin a reh leh mai thin a, keini tan hi chuan eizawn nan a tha lutuk a ti a nih chu Pu Nuaithuama chuan. A nih Pu Nuaithuam, in hmun hi hmun engzah ah nge i neih sawi chu rem chiah lovang a, sawm chin chung lam a chu sawi ka a tul lem lova, sawmah hian i nei tling ang em? E tling teh reng mai aw, a chapo na ni lo se maw? Ka nei tling a ni ve mai aw. A nih leh chutiang khawpa in hmun ngah chu i ni a, ni e in thenawm te pawn an lo sawi thin a, Pu Nuaithuama hi chu Lalram zau a nih hi te an ti thin che a, ram hi nei zau lutuk a an ti a, a tak tak em ni? A aw, min koh duatna te pawh a ni ve a maw? A ni ve mai ang chu. A nih leh huan te i farm te emaw eng emaw i huan te emaw min enpui tur i nei em? E nei teh reng mai a, ka nei nual a, a tha pawl te pawh a awm a, a tha lo pawl te pawh a awm ang a, a hma sawi ang deuh khan chhungkaw ta te thian ho han kal khawpna ang chi te ka ti a, tin thlai ang chi pe hi chu ka ti ve lem lo va. Ngatinge thlai chu i chin lohna chu? A thlai hi chu ka Kut hnathawktu ten ti se ka duh a, a keini tan in ham buai hi a buai thlak ve a maw? Lei tur a awm tho tih lai. Aw kan lei mai dawn a bazar ah a khalai a lei mai kha awlsam in ka hria maw ha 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 kha hei lamah hian kan en phei dawn em mi nia. I ngarawh thil pakhat zawhna zawh leh lawk tur che ka nei. Ni e, kum khatah hianin i sum lak luh hi tam viau in ka ring a ni. I thliatute in lo hriat atan sorkar hnathawk hi a hlawk tak zet. A ni tih kha tan chhan a nia kan thlir zel dawn ni. Awle a huan lam kan thlir leh dawn e. Aw kha lamah khan kan kal ang. Awle hei kan hnungah hian Pu Nuaithuama huan A ni mai ang chu keini chuan a hming pawh kan koh thiam lo. Gaiden te pawh a ni maithei a, a nih loh pawn thi thang thang a chinna chu a nih loh hmel a hei a nuam khawp mai a. Pu Nuithuam i huan enkawl nan ringawt hian nichin i huan nghak te ho khan min lo hrilh a, i an sawi duh chiah lo va engzah nge thla tin hi i hman reh thin le? E ka hmang teuh mai a kha kha chu sawi te pawh a nuam lo anga chapo nih te kan hlawng a, a nuai tel te chu kai ve chang te chu awm mai. A ni tak che. A ni le Pu Nuaithuam, hei i hmalakna te i dinhmun te kan han hre chiang a, i sum pawh i la lut nasa khawp mai a, officer lian lutuk pawh ni si lo va, hetiang dinhmuna i din chhoh dana i beih nasat tur zia hi kawng leh lamah chuan i ngaihsan awm ang reng khawp mai a, a thim a var thu lovin i thawk chhuak a, hnathawh theih tawp chhuah a, zah pawh dawn lovin a ni ang chu tiraw? Umm a, nia ka hah ve ang reng a, ni e, fin te a ngai a, tin kei ka thuruk ve pakhat chu kha kan pu te nen hian kan inkawm nge kan inbe tha a maw, kan thawk ho tha a, tin kan naute hi kan thuhnuai tha bawk a, hei hi ka hlawkpui ka thatpui em a ni kei chuan maw. Sorkar hnathawk dang te pawh chuan chutiang chuan ti ve se i ti ni maw? E, tehreng mai, hetiang chi ang hi Awm ila thluak nei, rilru nei, rilru hman tak tak ang chi hi chu an ni ve ang maw, rilru an sen chuan an ti thei ang. Mahni tana han inlak len phawt a, chumi zawh a Zoram tana han hnathawh leh kha a ropui zawk i tihna a ni maw? Chu chu lawm, a Zoram tan a mahni hlawh chauh hei sorkar hnathawk a deuh deuh hi an awm ve a maw? Zoram tan an tia mahni hlawh chauh beisei ang chi te hi an awm ve a, a heng hi chu an a ve khawp a. A tak tak ah te chuan e keini bawk lo hi chu min rawn ti leh chuang lo maw? A ni leh i huan hi han sawi leh ta daih ila e enge i kut hnathawh nan emaw eng emaw nan tan emaw it awm tham tak mai a ni a, hetiang chu i rilru a awm lo vang a tiraw? A khai, heti chu kut hnathawk te chu kut hnathawk tu ten an ti ang chu maw? Kei heng te hi chu a intihhlim nan i keimahna ka favourite a nia, chuvang chuan kan siam a ni a, a kut hnathawh ang chi hi chu a kut hnathawk tu ten ti rawh se maw? A ni tak te. Pu Nuaithawma hianin idea tam tak pawh a nei a, tikhan sorkar hnathawk thenkhat te pawhin an hlawhtinpui ve ngei chu kan ring a. Tin, nangmah ang bawk hi Pu Nuaithawm hlawhting hi sorkar hnathawktu hlawhting hi Aizawl, Mizoram Aizawl khaw chhung ngeiah pawhin kawp tur tam tak an awm ka ring a. I engzah nge nangmah ang vel hi i awm anga i rin le Aizawlah hian? E, an awm teuh ang. I kawm dawn nia ngawrh ka phone sak che nga lo pawn phone number te ka pe che nga maw? An tam an awm ve nial mai maw kan thian te tam tak an awm i duh chuan number te pawh min rawn dil dawn nia. A ni le hei nangmah chauh lo in nu te in fate chu thudang ni ta se in nu te hian a support tha che em? E theih tawp in min support alawm a eng pawh han ti ila i thil haw tlai pawh ni ila a eng emaw kan ni kohhran ah lo in hma khawtlang ah nen maw tikhan thaw eng eng emaw kan han ti tlai te pawh hianin ten tawngtai na nen hian i min lo veng thin a ka ti mai a ka tluang khawp mai. Chu in nu erawh chuanin theih tawpin kohhran a lo bel thung tihna a ni maw? E tehreng mai tehreng mai a ni tawngtai lam in lo tang alawm. A ni tak che. Eng pawh ni ta se la tikhan thiatu ten kan hriat thiam theih ka ring a. I kut hnathawk tu hlawhtling tam tak kan kawm thin a, i sorkar hnathawk hlawhtling hi kan la kawm ngai lo a, vawi khatna atan sorkar hnathawk hlawhtling kan kawm a, Pu Nuaithuama a ni a. I thenkhat phei chuanin a nickname ah chuan Ramtenga em avangin Lalramzava ti tein an ko thin a, chung chu a ni a. Tin, chhe thei lova te an ti bawk a. Tin, in thenawm te leh khang ho hi chuan Golian Air an ti che a dik em? A dik ve tho aw, an lo sawi thin ni awm e, ka hriatpui chiah lo va maw? Phaiah hian a fate pali hi dah vek bawk a, thla khata pawisa lak a hlawh ang tura Mizoram sorkarin a pek chu cheng a ni a, chuan i a fate enkawlna leh phaia dahna leh a inhmun leh heng zawng zawng hi chu loan atang pawhin han ti pawh ni ta se la. I a pha lo hrim hrim a, amaherawh chu theih tawp a chhuah a, i sorkar hnathawk ni chungin i meng karin hna a thawk a, a thim a var thu lovin, zah pawh dawn lovin hna a thawh avangin heng in ropui tak tak te leh ram ropui tak tak te leh a fate pawh i phaiah vek a dah theih phah a ni tih lai te kha kan hriat a tha in ka hria. Kut hnathawh ai hianin sorkar hnathawk sorkar hnathawh hi ani chuan a hlawk chawk a ti a, chu chu inhnial theih tam tak a ni. Keini chuan decision siamtu kan ni lo va, thlirtute ngaihtuah duhi tan ka rawn ti a ni. Khati zawng kha FTA school hnathawktu kam sorkar hnathawk kawmna hmun kan ni te chu a ni e, kan lawm e.